Tuntrama chuan kumsang ni som paria ta ti chua romance drama hmuhnawm tak 50 Shades series te zinga a pathumna free te kan thlir ho le don ani. Movie in channa chuan ena le Christian te in nei lai alang ngala an chung te le thian tha ten an troi omani. Mo le mo nei tu te chuan dam chunga in hmanga I ton turin thu an tiam felta a. In nei hun sera zo chuan nu padik tak ni in honeymoon mang turin thlo na in an kalta a. Mun shan shan an thlo kwala kumlai zola po an mu mai man me lo mai thei. Christian chuan a secretary Rose ne na tangin kola donga server room a kang mai chwa thole tu emo in puak thei thil ada ningeya anjin thu aron soyani. Secretary Rose chuan papakhat rinhlel om tak video a record a om thu asoya. Professional files te po aru chhuak tel ni in ala soi cheu bok. Video chu aron thona ena chuan alo envia video alang chu jack haitani ti ashangal. Ana boss lui ni in darker thima moilo taka ache kan mu kha ani. Chu tiang thulom omlo an han sia taka chuan Christian chuan honeymoon man na atanga an hoa ngai thu asoya. A helicopter chia chungchang thua po report adon thu Christian chuan a shil tel bok. Accident satli ani in an she theilawa jekati thau ani Christian chuan a ring bok. Ana chuan che thiam lo takin engwanga jek chuan chu tiang thil chu ti nge ani ang ti in a zota. Christian chuan a sian bik lo thu a changin engdin huna po ena chu aveng hi mang ti in a nem ta ani. Airport ta an thlenga Elena X link an mufu a. Ena chu Christian nen anin nei ti a sia chuan lompuina thu a hlan ve a. Ti chuan an chen na in an thlenga Christian na thok te chuan an lo ngak thap maya. Ena veng him tu tura a roi thar. Soyer chu Christian chuan ena nena a mel sia tira khoi ki pa po azui vezel to don ti a shilbok. Ena chu alom fashion lo na a Christian chuan ena himna atan apoimo thu a soitlat mai boxi a. Chumi nuwa Christian chu office a aluta ena po chaukalama a pasal ei turbo sai turin alun bok anin enkol tu gel chuan alo pui bokani. Zanja anei lain Christian chuan ena in chunga enkol chu tha ati thu asoya. Ena chuan fanei chungchang fiam thu arol zeu chuan Christian chu a hoi hai angreng hle a. Ena chuan a pasal chu fanei adu angem ti azota. Christian chuan langai to chobzel tora alo ngai maya. Tunatan chuan anupuye thil nung dang reng nen in trom lava pumbil ri ala du ani. Atuka ena chu na a akala office lu chuan ena chuan fiction editor ngetatan anlo nem nget ti asheta a. Annuwa ena chu writer pakhat Boys Fox nen chuan anti meka. Christian chuan engma soilok lovin aron tlo hlol mai. Ena chuan alo social ve deu na a. Christian chuan email thon atuma ma se ena gray ming amu zo lo thu a soi ve thung. Ena chuan anam ming ala thak lo thu an soi chuan Christiana alhom lo angreng fiawa ma se ena chuan a identity chu la phone adu thu alo soi thung. Christiana chuan enai tan chuan a ming thak po a she lo thu a soi chuan ena po in ngai to chatle atum thu in a chang ve ta ani. Nabana chuan Christiana chuan ena chu in pakhata ashwaya. Christian chuan lunga an chuan lai khan alo muto a adu zong takani awangin enatan aleisak alo nia in kota Christian chuan Gia Mateo an architect nula chelo zet chu ena amel sha tira ena chuan thilpe katan in adong rup mai chu ahlim ve hle a ma se architect Gia in apasal a khoi deuh sek chu amit akham ru hle ani. In chunga an luta Gia chuan Christiana in later chei that dan tura ruaman na anaite asoi zara chuti lai chuan Christiana chuan call adonga akal son la hin ena chuan Gia nena apasal alo mel toka ani vai chuan na atanga aban tur thu ashil me mayani. Christiana alo let le a na an chunjom thavele maya azo nuwa Gia chu an mang tha fela an kar lampanin an kal le ta ani. Christiana chuan ena chu fiam titi hian Gia po ibuai pui fel thei chuan kar khal po ibuai hau lawang atia ena chuan du tokin kar chu akhal ta tak maya. Enge mo chen nuwa an kat motor an tlan sanani ti an sha chuaka chuti lai chuan an driver Taylor ne na changin Christian an call adonga tutene mo an zui thu an ron chilta ani. Christian chuan ena chu an nunga tu te laka bibau thei tura khal zel turin ashila akal nalam tu Christian chuan ena chu alo shil zela. Enge mo chen nuwa chuan an mani tu te chu an bik bo san thei ta nge ani.
parking lot mun hi ma car chu anda a ena chuan a pasal du lai chu a fop de uthuta chin lem nei lova chet lak atum tara umai ani an chen na in an thlen le nu chuan an ma ni tu kha jack ni lavin meichia zo ka lo ni ti an che chhuaka Christian chuan gar thau ne na ena ne new year ka an zin na atroi om turin asoma ena chuan zinan tum thu a hriat lo awang chuan makalo ti hle a ena chuan guards te chu chhuak turin ashila Christian ne na zin chung chang chu zot fe in na tho angai thu ashila Christian chuan new year ka changin na atho thei tur thu ashila ena himna adu ber thu asoibok ena chu apasalin angai tu ana chuan lom hle ma se na tho ngai ti boxi chu wangin zinvela mai chu apasal ne na chuan adil lo tling ta ani atuk zing alo ni a Christian chu new year ka azin don wangin ena chu good morning te in akai thawa ena chuan an thlen hunaron shil turin alo tia Christian po in office bana ina hotlang ngal tura shilin veng tu shwai reng turin atibokani ana na a akal nuwa achia nuwa keiti ne na changin klapa nodom pui tura somna message adonga ena chu purlo viauna in achia nu somna nar she omati awangin no khat che o ti in achang leta naban alonia ena chuan agard soyar chu klapa shwai turin ashila soyar chuan Christiana alung oi hau lawang atia mase ana chuan Christiana a omlawa ke hi alom I boss ni mek nuise yin alotia ti chuan ena le ke te chu klapa anin muta a ena chuan du tok tura ati po in ke chuan in tur a order bel sela ke chuan ena nena a boss lui jack computer a khan Christiana chung te chungchang file enge mozat an mu chu awangin Christian an veng tu aroi sak cheu thu ashila ena chuan chung chu alo la shat vela awangin chung thu chuan a thong angreng hle a gate box chuan abialpa Elliot Christiana unaw pa chuan architect Jia laka arin omlo san nia asya thu asoile a ana chuan gate chu abialpa soipui turin thu aron ve a hun enge mochen anin komle nu chuan club an chho asana ena info na en chuan Christiana miss call voi ruklai alo oma ena chuan soyar nena Christiana nena soilo tora ati chuan soyar chuan alo shil dim diam to alo nia in chunga ena alu chuan enai room thima lo biru reng jack chuan alo be ngala soyaran ena out thom ashlawa jack laka tangin ena an chan chuaka police an kau ngala police te chuan jack chu an lak tur thu an shila an kal le tani atuk zinga ena a har chuan a khum sir chera lo thureng Christian chu amua lom vak lo mela puani chumi zan chuan Christian an ena chu playroom a shwai lutin thuwa oilo wangin ashema min thunun lutuk ti in ena chu aphun noi le a ma se Christian chuan ena himna tur atu em wangani thu asoile mai ani apasalina ngai to sia asya chuan ena chuan akwa le ta zoka ibula kom rengalom ma se achang chuan thian kom kamamo ve china atile a Christian po in ache dan wang chuan thupa achoi ve bok atuka chuan Christian chuan ena chu surprise in aspena ena chian tile ama unaw tenen azin puya aspen an thlenga ena chuan cake nena abialpa Elliot beturin ashila atuka chuan Christianity lo midang zong chu tlanga anlona Elliot chuan Christian no panlai chanchin ena nena achil nuala chuti lai chuan Christian thung chuan jeka file alo ena a assistant lui amut puilai video in ala a blackmail nan amang chin ti ashata ani Kate le Mia te thom no leya an bazar la yin ena chuan Elliot le Jia te patni chu pon lama awa muwa Jia chu Elliot bial nu ni in Christian chuan alo shil to a chumi zan chuan Elliot chuan Kate in nei puya asoma Kate chuan alo poma Kate le anarin hlel Jia khan in hwal na zungbun alo boy puisak lek hi alo nia ena te office alo langa detective Clarkan ena nena chuan Jack in puan na a ena nen anin ngai zong chin ti asoi alo nia mase Jack chuan achena ena chuan khoi khema apu pha ti in Jack kan asoi alo nia Clark chuan Jack thu soi chu a oilo thu asoya mase trial nei yin belin achwa mai thei thu ashil Jack a bel phal ani mai thei ti asya chuan ena chu trial a akal veya judge chuan Jack kan man ala to lo wangin dollar nuai nga a bel phal ani thu apuang ta ani anua ena chuan doctor ne na changin call adonga in entir hun voi ni ena chuan alo bo pel to reng alo nia ti chuan ena chu clinica akalta a doctor chuan engemo alo te sa
ena chuan naw aken thua ashilta ani zanji anei la hin ena chuan nawa pai thua Christian ne na ashila alung ni lo hle indan na damdoi ei thengil ti in ena chu a hauta chiam maya pa ni tura ala in pe lo thua ashil non le bok ena po in ala in rin bik lo thua asoya ma se anti theive mai rin thua asoi zui ma se Christian chuan ngai tu apua la ngai tu ngai lo thu so hin akal santanul nul maya zana roi takin Christian chu alo ho a ena chuan khum thleng akal puya Christian phone a chuan Christian mailo ni to chin Elena message a mutatlat mai chu chuan ena ati thin ur hle a playroom a ankal khum tadaya atuk zinga Christian a than har chuan ena azong ngal chunga anuwa playroom atanga ena lo chhuak chu a muwa nauti chungchanga bok anin hnial nun le a ena chuan Christian an pani la in peilo ma se ama a anei tur thu asoi me amaya akal son tamak bokani chuna chuan ena in mia number atangin call adonga ahan chan chuan jeka zok alo tong tatlat mai jeka chuan sum $5 makta doi nga aphut thu asoya dakar ni chunga penge ngei turin atibok poisa apek lo chuan mia chu atha tur thu asoya jek chuan ena nena tu ma shil lava ama chewa poisa kenga kal turin ashil bok ena chuan checkbook ala a Christiana do kana mi silai ala bok poisa la chuak turin bank ka akalta ani ena ring hlel tu bank managerin Christian nena ena chanchin alo washila Christian chuan ena chuan achwa san tura angaya ma se mani loka jeka tang chuakte mia abauda itele ena in sumtam thamzet ala chuak chu athleng rual vekani ti angai to a chuti lain jeka chuan kongte zo ka kar omna chuan lut turin ena chu ashila a phone po kar khal tu peturin atibok ena chuan bank manager phone zok la in jek bumnan ama phone zok angin beka ada luta ena chu kongka chung lama tangina chuaka chuta chuan jeka driver le jeka thopui liste awa mungal de umaya soyer chuan Christian nena ena chu list kar alu thu ashila ena phone chu lisin konga apaisaka mase chu phone chu bank manager phone zok alonia ena phone dik tak zok chu Christian chuan achui theiani ena chu poisa nen jeka omna mun awathenga jeka phubalak cha ka tui halmek chuan ena chu bein apuma apet sakta a lis chuan lodan atuma ena chuan silai ala chuaka jeka ke a akap ta pop mayani Christian le police te anron thlenga jek le lis te pani chu an manta a ena chu damdo ina anshuaya aron har chwa chuan abula Christiana alo omreng maya ena film khurla owangin ahawa pa ani mai tur chuan aril ru alu ave ani ena tan anau pai Lucjo Christiana chuan asha thiampui veta a anin kar ansiam thale ta Christiana nu Grace chuan ena chuka kalsan don lova ngai to su ati in alo nema atuka ena chu ina hole ta a Christiana private investigator chuan report alo da a thalak om chu an ena Christiana le Jack chuan foster family anlo in tom thin rang chu lo ni in mase Christiana chuan engma ashe chuak theilo Jack chuan list po lo mutpui to in video in alaboka ama thopui tura blackmail nan video chu amang alo ni Christiana le anate chuan Christiana shing tunu an phum na mun an mu chuak taboka than chu an vatlo duna Christiana chuan pangpar moi tak ada ani Christian piano a play la hin ena lokalin living room atangin alo mu a chuti a thir lai chuan an pahni a hun an man to te mitha a alo lang zut zut bok ena chuan Christiana piano tum tuilai tak chu ava text ta a ti chuan Christiana chuan ena chu playroom a ava zom veta ani kumte alo rala ena le Christiana te chu an ina an fa panen chuan an oma ena chuan an fa pahni na tur chu alo pai puar le ol to mai